Welcome to BC Hras channel. Tawnhriat lawrkhawm somhni pathum na bai joana tluang pui hmar zote Hras Street khanu khatunge tlana te a hlon ching ole soingal pop pop mayang o kumsang ni som panga kan thian dun thil ton ania kho mingero kan thupangai do na mingero kan hing tak tak karon tar lang thung do na ni ka ming hi tlana te a kania ka thian pa ming hi anruwa ni kan pahnia kan zindun na kan thil ton kalo hril veng cheu ka thian pa anru nen hian te lai tang to in kom kan ni a anni hi anu le pa manipur chua kan ni a anu nawero mizoram lama piang le seilian an ni ve thung anru hi driver ani a ama hi eizong tu berani bok motor nei wang hian ni tin tuya choi lo le longrani na tlan mai thina ni ni khachu kanina rong kalin sia ha kalpuya ngai thum non shila heta kalpui turamin som chan chu bungrua lot tura oma wanga puya ngai don wanga ni kei chuan ni e kangkal don nia ti ture mem ka nei chuang hlei nem tin kalo o ve maya zan lama chuak turin kanin befel ngal bok zan ria ka nei kham nu deuh loka anru po lo thlenga kei point siam ngal sok sokin kan chuak zui ta a kan chuak khua kan pel nu rei lo te a ka thian pa chuan bro zu ka nei asin tin a sen chi nge mai ron la chuaka engeng ma soi pa in no ni khatvel chu kan han tlak popa chumi zo chuan tlan chuak le ngalin ti chung chuan kan tlan ve zela cheural khua kan lu chuan kan mamuang tur te lein kan ding zoka kan tlan chuak le ngala chuta rual buk le sia chang konin kar kan tlan lai chuan kan motor lai thi aron pheta zeu maya amak kan ti khop mai ma se engani lowang tin kan tlan zela kong thlang lama lungphun in phun te po kan hu zeu bok chutia kan tlan zel kong kwal kan kwal chuak che ti chuan lungphun pakhat chunga hian nutling ni ngei tura lang hi lo thua ka mu dan chuan mi hring nge ni danglam na reng om lo chunu chuan min lo pharin chuan ve min di la ka thian pa nen chuan kanin ena rilru boi ve map mai a hlau thong deuh chuan kapi anunga lo lon mai ro a ti ringota chunu po chu alon ve mai boka ngai thae mem lo chuan kan tlan chuak le ta a kei chuan chunu chu aw vakin khoyakal tur nge ni ka han zota ani chuan kan ma lok khua kal tur ani thuin min chang ve mai bok kan tlan zel chu makdeu mai hian kan motor chu chaklo tuala thilrim chedeu mai hi ron nam ngal rum bok churim kan hriat rual chuan makdeu mai in keima hlauna hian minon man ngala kan Hmeichhe phurla chu ngoi renga chutia ngoi tareng chutin nunglam ka vo hoita a kan hu masak ai khana lo mel che to e me ma pitar mel chia hi lo puto chu thil ka va muthut chu ka in rin lo hlanin karak chuak thut maya ka thian pa chuan enge ni ta tin nunglam chu ron hoi phei ve a ke ai na rak ring zo kang motor po khal tha thei lo khop chuan kan pani chuan kan chi ai ta vak maya chunu la chuan min lo la nui vur zui chuta akut pani hian kan thian dun dara rong khoi thut maya ka thian pa chuan ko panga su chor mai rang taka motor atanga chukin ka thian pa nen chuan kholam panin kan tlan chedun ta chiam maya kan tlan chak dun tak zet in lo om ma sabera chuan kan tlan lut dun rok maya chuin nei tu an pa ber chuan eng thil nge kan ton ti le enge thilom zia ti te min lo zot nga la keini chuan khur der chung hian kan thil ton chu kan hrila kha Hmeichhe kha eng tin nge om tak zel ti po kan hrelo kan ti a in nei tu pa ber chuan ani chu midang pon an tong ve folom mi tinangai lo na in mi ri grab na sa thei khopasin tin min hrila kan motor po chu afa pa ne na min walak sak tur thu min hrila kan lo mem rualin lo na la re lo nen an va mu ve ang ti kan hlo thon pui khop mai reipola riel lawang tia motor ne nanon hota
pa ber chuan engtin nge motor kha a phei zonga konga lo din thei tin min zota amak kan ti khop mai inen he ho chungin kan hriat lo thuin kan changa rinda nero anei thiam ngal ani ma na engma min zo zui talem lo pa ber chuan zanin churiak phot mai ula naktuk jing ka rain chuak mai don nia a tia kan o rang khop mai ti chuan nu berin puan le a pha tur min pek nuwa kan mu ve nga la engma po soi zui to lo chuan kan mu hil ve ta a khua lo wara kan motor kan en chuan ko pang kan sut na tle ma lo soi ve deuh ti lo chu a chiat na kan hulem lova a hnung kan han en le chia chu mak takani khanu lo thut na khan bengbe kan mulhol mai ani chu bengbe chu kan la kan pai bo nga la chu ti rual chuan motora kan lut le a kan lu hu chuan kan zan ria na te chung ko chunga lom thu te soin kan tlan chuak le ta ni engma po tong to lem lo chuan kan kal tum na si ha chu kan thleng ve ta a he kan thil ton hi soifia thiam lo mai la atong tu ni lo chuan oi po a har sa ve khopang ma se han ton tak tak hi chuan ami de dan dang ve zar mai ani damlai thla nem ni liji kan khua hi mizoram hnai dewa omania a khomhing chu soilang lo mai la kan khua hi thingtlang ani wangin school tha pom lova pol ruk thleng chia oma chu wangin pol ruk thleng chu kan khua hian ka kala pol sari chu aizola in loin ka oma chu mi hnuwa mi na ka om ve a chu taka Tawnhriat toy te chu karon soi ve don ani mi te tan chuan a hlo om lem lo wanga ma se keini ang Hmeichhe om nem deuh tan chuan mak ti mai pia lama lo om lama chang ve a chu ka thil ton mak ka ti em mai chu karon ser ve don che u ni zan khat chu thleng ka silai hian karen taron om lo thut maya table lem te ve deuh reu a eng po chak vak to lo hi kan chi ve a chu ti lai tak chuan ka om na in nei tu nu po om ve rengin sitting room lama thu ni chu tia karen ta om ta lo chu kan in nei tu nu chuan kudam lama generator on atuma a thova ta chuak nga la kudam lama chuan akal phei ngal nul nula awa thleng phei or chawang tia chuan karen chu ron om le ta thut maya ka thleng sil zo thu tha chol tuma kan sitting room lam ka wa hoi phei chu kan in nei tu nu chu lo la thureng mai ni chu ka wa mu thut chu a mak ka tin ka bang bo tak zet nichin karen om lo lai khan generator on tur khana chuak ngei sia keiti lo tu dang ma sitting room a thun om ve si lova a mak ti pia lamani a chan po in nei tu nu hi nulian ve tok takani a generator on tura kal phei po kha ka eng chit eng thawak lo ma se mu thei ani chutia karen taron om le nu po chuan rei tak chung chu kudam lampang chu ka en deuh char chara ma se aron chuak thei reng reng lo a mak chu ka ti ve det a mala ni se sitting room ala thureng mai boxi ka soi tur shelo hoi hai chuan kalu thak lo pui ka hi phani a nu dayan mo nu hne na thu khu deuh chung si hian ka soya ani po chuan makati ve hle kanu hian damlai thla ne niang a ti ve taringot mai ani kanu thil ton mak tak mai chu ruthi champhai tuna karon soi tur hi kanu in kan kholhuya tonani a tuna ero champhai lama kanin beng bel to he kan khom sa hi champhai district a khopa khatin soi chau mai tiang min lo hre thiam mai aniang chu kanu soyangin soi tamai la kumsang ni kum kha ni a hemi kum hi keini tan chuan changchiat bulin tan kum te po tila sual kherlovang Burma tanga pasal nei ka ni wangin laina le thian tha hanti tak tak tur kala nei lova heti hunlai hian keini thingtlang khuwa ve mai tan chuan kho sakte lo har sa a tui choile thing phur zong zong kha kan lati ve ve kani he thil ka ton tumpo hian thian tha ti turla nei ve ta hek lo chu keima in chon her seta thing phur turin da ya ka kala julai mun ka kalna chuan ani tun thlenga naute samsen ka mu pianga karil ruwa lo lang ngal zel chu ka ton tak ni chutia thing ka phur tur chu engma ngai tu em nei lo chuan ka kal mop mopa
em phur pa chuan thingro tha mel pa zeu zeu chung hian ka zai phei rat rata chutia zai chunga ka hoi kual zuai zuai ka hmalam ka wa hoi phei le zok chu ka hma zon puitling hlam thum vel ora hian mi te kan ti mai mi pa le mei chian ni om tak kal chu ka wa muta a an sam chu sen ve ve a aning kai rial boka fit thum pon tling lowang a mei chia zok ni om tak chuan em phurin a mi pa zok chuan ipte pui lo ak ve boka chu mi te ka wa muthut chu ka ham haina sain makpo ka ti hle ma se han hlo em na chan tur ka nei chuang lo a chan po ka tet lai tang to khan ka pi le pu te khan ram huain bena sa em ma a hringa sha na mu tum te po ka nei thin chutia ka en leng lai chuan a mi pa zok chuan kalama lo hoya an ding ve det a mei chia zok po chu lo hoi ve in min nang ren ro na e takanin mel chung hi second som thum vel ani ta ome chuta min hulawang mak chuan in kai rial chung chuan ang kal le ta a ka kalna lam tur zelang kalawang chuan ka ngei ruang reng khop mai ka mu ti shelawang makan hangkal te chuan keima huai sen na ka ti don nge kai chuak thlat mai nang ni ram huai ho khan he ta ti turin nei love tin ka au ta chiam chiam maya achang le lungin ka tin wai wai bok chu tianga ka han au tak wak waka chuan engen hriat ni an tlan ta ter tera kong thlang lama chuan an liam ta daya keila pek chu an liam thlak na lama tlan thuain ka zu en ve ringota ma se mak takani an liam thlak na kha nim bukar ni si kha engma pel he le nim han chei pom lo ni chu an liam thlak na la chu kham ko sang ang reng takani le nga la thilmak ve tak zong ani chu ta le a hun laia enga ma ngai lo kha ka thawa min man ta tlat maya ka thing phur tum na po chu thleng ta lo chuan a hnai do ka mu ma sak sak chu ka fom khoma ril ru man mo ru deuh tak chung chuan ka ho tanal nalani arei to viu na in ka mu chian em wanga niang tun thleng hian kala mit thla thei ka ton hriat ve te re masai lo ka ton hriat zinga pani lo om em tia han soi tur chu ni lova ma se karon ser ve reng reng ange zan khat chu kapu aizola tangin kan khuwa ron jin chowa kanu chuan chuata mutpui mai turin min ti a ka hnial lem lo kanu chuan mutna te han siama kapu chu chaudo wangin kanun mutna siam zo chuan amu ngal deuh maya ke chu kanu te mut rualing ka muthung kanu in light te han ofa room han lu chia chu ka benga hian engemun hian minon chema ka phude uzok mai enge mani lovang tin ka mule maya ma se mishing kan benga non chemang mai hian aron thole ta heu heu maya ka han hoile ta engma ka mulem chuang lova makka ti ta deuh chuan ka beng ka hup ta ringota chuti chungpo chuan ka kut chu om lawang mai hian ka beng bula chuan aron thole ta heu heu maya makka ti rualin engemun hian ka thawa man tlata puan hnuaya ka in lukhup ta ringota chumi hnuwa ero engma ka tongjui ta lem lo tlai khat chu ka work out zowa pangpar tui ka pele a ka pek zo meu chuan tlai dar nga lo ri der to kan room lambat room a chuan in bol turing ka lut ta nga la ka in bol zo chuan dar nga le minute som nga ari der to voin tlai chu ni dang zong zong a in ka in bol re ani hi ka tiril ru a ka khum thlanga hian ka nu te khum hi oma chaklama ka khum hi om thung ka khuma chuan ka ke te thuhulin thomhno te ka ha a ka hak zo chuan ka nu te khum lama lo son velin hnoi turing ka kal le a chutia lo son vel ka in hnoi lai tak chuan kan room light chu ama hian aron in on off ringota voili vel chu a in on off ang ma se plak han khoiri po hriat tur om chuang si lo kanauten ron lu tanga minon ti thaya niang ti donila kong ka in hongri tak ngel po ka shebok si lova a makka ti ve khop mai mar para lei kan do na kan thil ton mak lalrin puya kumsang hi som pariat jun thla ni a ani takero ka she to lo kan khuwa hi phuldung sei khuwa ni a ma mi district om kan ni ka ming chu lalrin puya ni a tuna hian kumsom ni pangana ka hmang mek he ka thil ton hi lo om tak tia soi thei chu ni lo ma se amak ve ema ka lo ser ve du shim shimani
ole athupuya ludo nang ram riale ram kalvel nuam ti ve shim kania mar para le do turin mi enge mozat kan riaka ke chu no pang berni in ka thiante pahni uma le ulian hinga tenen kan riak khawani ani masabera chuan bankhur lain kan boi tlang hle a bankhur pali kan laya kan chau tlang hle tlaidar nga vela kan banga he kan riana hi kongru hlui ni in manlai ruang zon in chu hun lai dai to tangkhan kan kho thenom parwa tuinen kan in troma tlema kumlama upadeu te chuan he konga hian thomak sak tak le thla po an huin an she fo thina ni ome ma se he tiang thil hi kala ton ve lo wanga ni ang chu lo ngai na reng ka she lo kan leido po kan lo zo tareng mai kan pu contract tu pa hi pu opia kan tia kan hazo ni hian aizo lama ho chholoka kan lei siam hi ve na nga ya bungro then khat man zo lo ala om nu ala wangin aveng turin kan thian thum chu kan riak le do na ni akar ni na chia kan riale ni ma sabera hian ulian hminga nen lengkhang kan zara uma ero bu ngak turin kan da a lenkhang chu zar chho zelin sanghaleng vel po tam khop mai zana lenkhang en lemol chu kan cha kani chu kan riana tanga halutuk lawa chuan lian del lui hi oma chu mi thleng chu kan han zara awa in khang som ni vel kan zar ta in ka ria kan zar zo meu hi chuan khuwa thim lek to kan len khang zar chu nok lo en thlapa zelin buklam chu kan pan thlata zela kan lo phurlok ange in leng phar le meidum lo ok te chu kan hu thla pheuwa lala thla chuang lo chuan choi khamalak turin kan kalsan thla zelani karlova buk po kan thleng thla ve maya uma chuan ei rong po lo bol pe diam to a cho kan ei tlang ta a kan rila tram tlang ani nge kan ei tam tlang khop mai ti chuan kan lengkhang ok en turin dar sari vela kan chuak don nia tin kan ngak tangar ngara reilo te a dariat poron ri thuaya kan pathum chuan kan kal chhota a kan lo be seilok ange in sanga po lo ok tha em maya lenkhang kan en zo tak te chu ho thlak pa in kan zar thale veka zinga en le turin kan kalsan ta zela bu kan thlen thlak le meu chuan zandar som pahni ri to kan sanghaman chu arep na kan siama chuan kan rep ngal soka anuam po kan ti khop mai kan rep zo chuan mutzai kan rel ta a hemizan azan khatna hi chuan thom dang lam engma thling lovin kan mu ni jing khua lo wara kan bung roven ho chu a bole bolo kan han en dan dana engma chu bolovin kan chiar kim thlapa kan lom khop mai lenkhang en turin ka thiante pahni anliam thlale nga la zan lama o tam me mangkha chuan jing lama chuan lo ok tam lova ma se ok thave tak chu ni tho chuna chuan ni lengin buka kan oma kan nui le dar thin ke hi thiante jinga fiam ron thin ang kha kani a kalo che chiat na vel soin ni po chu kan tum toile ta heya zan ni na tak hian alom kum khuwa ka theihil to lo tur thil ka ton tak ni ka thiante pahni chu lenkhang en turin an kala ke chu bu ngak turin kalom ve thung adar za tak hi ka seta lova dar ko borvel chu ni mai thei kan bu khi fit som ni vel do na zawin kan sa a kong bula sa kan ni mombati pakhat kan chi a ka si det ken nen abak eng kan nei fum fe lo kan bu kom na lai hi kong bulma ni se a thim thave ang rengani chutiang ai tu na kompa sanga kale lai chuan kan khokong lama tang chuan thom dang lam tak lo chuak ta tlat mai a tira chuan ramsa mai motin ka ngai tu wak lem lova ma se akha tok hian kan buk panami local ni tlathian ka ria kan buk aron thlen ma hian a top le chat thin chutiang chuan voi khat mai ni lo akha tok hian a local ta sek maya makdeu mai chu engma musi lo chuan ka hlaw ni tran der mai ka hriat dan chuan mi pahni in the bulbul chunga lo phei hi ni ta bering ka hria chutian in biak bulbul lai tak chuan ka si det sel thum nge mai chuan kan en thut mai ni kha palian dum me mai mitmeng dum kul le mel chezet mulphur chezet mai hi lo ding lo mai chu ni in chu thil ka mu phut chu ka in rin main ka tre thot mai chu palian ala chu kalampan pa hian lo nui phei vur le tanga la
kanin kara patling hlam thum ve le ka om tia chuan a ding ta a min han then khum ta tak tak mai ni kha ka hlau lu tuk chu ka tap zoi zoya ka khur chiam chiam boka ka mitarun vaya a thim ta veka engma ka hre chun zom to lo phun bor bor thom hian min ti hara ka thian te pani chuan enga tingai lo mut thil daya sanga po ut vek hi tin min hau ta bor bora ma se ka thil ton chu engma ka soi du ta lo emi zan ba khi chu eng thom ma ka hre zui lova tun thlenga ka ril ruala om reng chu ram huai te hi a tak ngei nan omani ti hi kapi thil ton lal zidingi mar zo te tunami hi kapin kan khopa ne nan ton min shilani a ami pa zo ki chu kumliam ta khana boral to kapi ero la chak tha a soidanang hian soi tamai la kan khuwa hi thingtlang ti taka in somruk vel bak kan ni kher lowang kongpui po aluna la rei lova kumsom panga ba kan ni lowang kongpui omatang po hian chuwang chuan thil ti vel po harin veiwa hau tak hle a dor po pani thum vel ba kala om lo dor bung ruwa po keini mishingina phura phura langai thina ha po kan ha thin khop mai bungro phura kan kalna thin hi kilometer som sari vel hla te ni a zingdar khat vela chuangai thin fura lo ni a mishing veiwa kan tlemin ruala tlareng bok nen heti huna hi chuan mi khwal hmu tur pon om mangai lo a mingin dor kan nei ve a dor thom no phur angai reng bok nen ruwa tuela tlatam bok si lo fa tur la anwang e me ma zana kan pa bula chuan lo fa tur zona ngai nia ka ti a ani chuan wazong ro min ti ve ma ya ka zong chu van nei thlak takin kan khopa pakhat ka hmu a ani hi kan khuwa po sala thei tak lo nei mi lo an tiang chi man lai vela pasal tha kan tiang vel hi ni a ming churam hing lova ni a rama kan ti mai thin ramanen chau chuan bungrua tur chuan zingdar khat vela kein kan chuaka zingdar yat vela kongpui kan po ta a kongpui tanga hlavak lowa hian khopa khata oma chuta chuan hotel a thingpuin pain kan han thu chola engeng mo kan soi lai chuan hotel nei tu nu chuan inon bazar don ponon ma ve deuh toru tun lai chu kongpui vela hian thil duom lo tamania a ti a kei chuan eng chu mo omo omem ni min hril chiang te ka ti a hotel nei tu nu chuan solai bazar thlen ma kan khuwa tanga leilon pathum na lai takson soi sang na sa thin a ti tamaya soi tong khan furlai chuan kho thenom chanchin engma hriat theidana om lo heng hun lai hi chuan dak manga le kha thon kha ni mai thin keini po chu thu rei to lo chuan gangkal vele tanga la thingpui dor nei tu nui na soi kha ka ngai tu ra urawa engwanga chu tharau chu lung oi lo nge ni ti te engwanga mishing te ti boi thin nge ni ti te ka ngai tu chho ta zela chu tia ka ngai tu reng lai chuan a sang tian soi lai chu kan lo thleng der to a ka mit ka han len kuala engma hmu tu rom lo karil ruin ka hlau vak bik na chan tur ka shelo ka ti a chu tia kang kal zel lai chuan bazara kal vedang te po kan tok ta zeu zewa ron tlai lo ula o ti chu kan thu don jin ber ani hi lang midang te po chu an nong kal ma hlom ve viau maya keini po reilo te a chun kan va thleng ve ta hlola bungro lei tur chu ti fel thuai thuai ho wat chu karil ruk dan po ni ma se kan tumang ngotin thilhikal heklo bungro kan ti fela chaw kan ei kham meu chuan ni lo tla fel der to ho tura kan in siam lai vel unau mel hai kan tiang hun vel ani tong tia chuan thingpui kan in na dor nei nu thil soi vel te chu karil ruwa ron lut ta zut zut maya eng thil tak tong mo ti ten ka ngai tu pa a chutia ho zai kan rel ramanen chau kan ni sia ama sa zo ka min kal tira anin hnunga ron dol thung kan hnung ron dol pa chuan rama chuan min bemol mol renga kan phurit du nang reng boxi kala so du lo khop mai chutia kangkal ta zel chu an soi sha na mun kan thleng trep to tia chuan kan hmalama tanga mi ron tok zonga mi tu emorong kal hi kan hu a rama chuan eso mishing pon la rong kala lom a ti a kanin po trep to tia chuan kong thlang lama kan mi hmu chu per thlata dai maya amak kan ti zia chu
helai hmuna hian tu ma ram chuak anom loe muni ti tur khopin theme re hian a re tatlok tlok maya chu ti ruala ka ngai tu na ron om chu henglai a khono tinan hlauna hmun khera kangkal ta chu ka in chirani hlauna hian minon mantrana ka tha te chu rong khura arama chuan min hre thiam tak hian lausu mihring ani kha sapel tur ani kha tin min hnema ma se ani pona thu soi chu oi bi kher lowang chu tia kan kal zel chu leilon kan thleng ta a he leilon hi thir veka siam engang ram sa po kal se hriat ngei tura beng cheng ani a mihring pon kan zo chuan tupa hai rual lova hriat ngei tur chi ni chuta kan han zo zo chia tia chuan kan hnung lama tang hian ron zo ve tun omani ti hriat tak hian leilon chu aron ritarek reka ding meu hian kan lo ena chuta chuan ani tun thleng ka thei ngil thei to lo tur kan ton tak ni mi pa ni om tak hi rong kal pheya a soi hriat thei si lo hian aron phun phei pa mol mol boka kei chu mak deuh mai hian engemon hian ka thawa min mana ka tirila hlauna hian min tham er mai chupa chuan min la ron po phak lo deuh hlek mautluk khatvel kanin kara omang tia chuan a ding ve ta a arama chuan engtin ma min tilowang kal role a ti a ka kalngam to lo ka hlawania ka ti a ka khur ti hial arama bok chuan lau reng su mirong khoi tum chuan ka sat pop do na lom a ti a lau chung chuan kal kan siam le ta chu tia kang kal le chia chu kan hnungami po chu rong kal ve le chat chata mak le deuh mai chu mi chu kan kal rual zelina kala kan din le ading ve zel bok chu tianga kan rual zela tareng chu arama thinina tuar talova a hnung zanga chempui pai chu phorlokin a chouta a local role ingamani chon mi pa chu top thlengin beyang miang a ti tamaya ma se chu mi chuan eng ma soi ve lo a din ngai ding chung chuan angoi ngul renga arama bok chuan minon zui to sungche kan kal don ania a ti a kal kan han siam le chia ka han hnung chon chia chu ka phur hi ron pot tapop maya ka auring na sangang mai chu tarama chuan a phur chu ngat lokin be tum tamaya ma se chu mi chuan rama na hlau mi lo ti chu hre ni che ka niang alam panarama kal phei ve ta chu kan chak mau hun lama a chhota dai maya chu mi rual chuan alung oi lo ti hriat tak hian ron tap tawak mai ni chu tianga ni ta ka chuan tin arama chu kalama ron phei wata kalwat watila khuwa thleng thoi thuayang a tia kan kal le ta nga la mel mu turom lo thom ringot chuan kan chak le thlang vela te chuan minon zuya ke phei chu biak po ka shemu mal to lo ka hlau lu tuk chu ka thidang lo chawani ti chuan khodai kan thlenga chu thomri chuan min kian san ve ta a in kan hu ma sak bera chuan za po soi thei to loving ka bok lut roya heti hun lai hi zandariat velani tuite minon intirin minon theta ka chun ka harta deva chutia ka harin mishing mel ka han mu chu tleming ka hlauna pore ve deu arama chuan in nei tu te bula chuan thilom zia te lo hrilin zanin chia kan rian phalle phallo te zota anni po chuan hre thiam takin min lo ria tir ta ni ti chuan chu kan thlenna in nei tu pa chuan akim changzokin a hranna chan chu he tiang hian min hrilta a thlakhat vel liam ta khan solaya son na sa takin vai honin ti buaya chemsen hialanin hua van doi thlak takin pakhatina nuna chan pha chu ta tang chuan solaya kalapiang chu ti boi na lo ti thai vak thina kan khuwa te pon chunen lai bakin solai so kan paltlang ngai to lova kaltina po kan en to hleinem a huai poin huai sen shim a thla so lung oi lo hle ni turani so tiang e ma shana satni a ti tamaya chu zan chu ka hlauna re theilo wangin mutpom hil theilo wing katlai wa thaka a tu ka kan kholam bok kan pan le a in ka thlen chuan ka chung te hne na kan thil ton te chu ka hril fai veka ka chung te chuan tong traina nen ka thla te min hual sak hialani rama soidan hian belle lokila khatia kan pahnia kan ti cholai vel khan ka em hruya hian minon potan oma ka ngai sak du lo tlata chutia minon po ta ka chuan ka hnung lam ka hoita a ka em hruya hian chupa chu lo oireng chu ni in ka muthut chu ka phu ve zuk thei a maya thi sena kai nuanga a shoka thler duai boka a ban vel te chu chema sa na ti hriat tak hian
avun puina wainel nelani amit mula kha dum veka minon mel choin minon chiat khum vak vaka chu tianga ni phung tak ka hmuta ka chuan a woina ka em hruya ta chu zuang thlazuka kong thlanga pilbo ta dayani I hlau ka hlau wangin engma shelawang ka mai mai ni kha ma se kong thlanga kha na pilbo reilo te a kan mazona keima ni min tok zong in rong kalani kha a ti a arama chu engtin dang lamna nei po ka shelo kero ngayo nang khan kum khadon lai tling hialani tun thleng hiang ka kalnon le to lo shim khalai huna khan kan thom hriat kha lam puya tuna karon soi tur hi ka thian nu ton min hril chhona nia a soyangin soi ngal zung mai taila kumsang ni som ni pani ni taing ka hria tuna kanin chong khatna hian ka pate le ke kan ria ka a chung chia ka pu te nu pa le ka pate no pangjok te nu pan ria ka kanin hi chong lia sak ni in a sak tak hi kan sapum to a chung chong ni kan la lua cholo ani adar zat po ka chiang to lo a hun lai khan ka lo en lowa zana kan mu chu kapute munna chungchi a floor tang chuan ring taka pen thom le kongka ring taka inkhar dot hi kapate le ke chuan hriain kan hara a tira chuan misuale mokan ti a kapate chuan en fiat tumin kongka bula thing tum chu kenga a han chowa ke chu heta lom ro min ti wang ka lo nga ka a chopa chuan kapute chu kai tho tumina kova ma se makde vinan har thei reng lo maya ama chau chuan in chunga chuan a han chhota a han thleng chho tunge a tiri te po chu chiang takin ka na tang chuan ka hre pha ni chutia cholai po chuan kapu te mutna room floor veranda gas kan da te chu choitum ni tak mai thom chu ka hria a ring ang reng khop mai ma se ka pate chu tuma ka mulo ti na lo chuk le mutum kan in tin tua kan mu fel le chia tia chuan zoite step a pen ri kan hrele ta kapate chuan veranda tang chuan alo en renga ma se tuma mu chuang lem hleilo atuka tuk thuan ei lai kan soi chu kapu te nu pa le kapate upazok te nu pa chuan thomeng man lo hre ve lova kapate na kori po an lo hre mi lo chu ni in ma se kapate a ero chuan soinon vak po du to chuang lo kumsang ni som ni pani December thla po hian kanin chu kan sapum vek to thom kan hriat na floor chu kan lo lut thova chong thumna keile kapate no pangjok te nu pa le an fasen hi kan oma kan chungchia hian kapate upazok te hi anupi fanau te ne nan ve bok chu tiangin thom hran pa pom to ngai lo ma se zan khat chu kan mu vek to kapate upazok kan chungchia muru matang hian thil khong vak ri le ring taka ke pen ri hi kan hria kapate an room atify ni ka ring maya ka room po na sitting room vela chuan kalkual chen hi ka hretel bok chuti chung chuan kapate no pangjok emo chu kala ti ninom tiril ru deuh chung hian mutle mai ka tuma chuti lai tak chuan ring taka inchunga chhori hi ka hrele chu pen thom chu ron chuk le hnu chuan kamu thei to do ne ti in mut chu ka han tum le chu vele in chung lama thom chu ron ring le nga le me ma kapate chu kaning ru ve ang reng khop mai arei ve zela ahnu dewa chona top ve maya muthil ka han tum le vel chia chu kan floor kong ka pui ki kri hi ron omta kapate no pangjok chona han hun saka ke phei chu ka tholem lo ari tang chuan kapate upazok chu lo ho ni nge yang ka tiril ru ni chuti rualin in chunga thom po chu kapate no pangjok mu hil theilo tei vela ni ka han ringa kamu hil zui ve tangal maya jing ka han tho chu kapate no pangjok chu ka hauta enga tinge ni zan khan tei renga min timu hil theilo lek alom ka han ti anu pui chuan thom khai hre ve mi ti min lo zot le daya kapate chu anu pui hian chhuwa po lo phal lo ni ome thomom tir khan kapate no pangjok chu in chung lama chovin alo han en dik zok hi lo ni kapate upazok po aleng chuak dai hi lo ni chu tiang chunga tuma mu turom si lo thom chu tiang ring om si kha kapate nu pui chuan pasal chu chhuwa lo phal sak lo ni ome chu tianga kan han soi luam ta ka chuan kan flora thom teinul om te le
in chunga thil in vori le kalri zong te chu kan soi chuaka mak kan ti deuh chu heti hun lai hian kan chung kwa tu ma boral kan la om si lova heti anga thomaron om ringot thi a chan kan shelo ni kan room kha sang imni David Ralte steel fabrication na thok kan nia ka thian pa nen hian he kan thona workshop pa na thok te room turan siam sana chuan riakin kan om chila heti hun lai hi fur lai ni nge hemi zan hian ruasur na sakhop maya kan thian dun hian khum san ve a kan mu a kei chu khum chhonga chunga ka mu a ka hnuai che ro ruak thung ka sir dewa hian ka thian pa hi khum pa nga ya mu thunga kan khuming kar hi patling hlam hi thumvel or chawing kanin hlatang jing lamdar khatvel ni in ka ria kamun na hnuai khum mola kan rizai khle that chu na deuh mai hian room kong kalama in vom phei thuai maya a tira chon kamang hriat deuh ruaya karen tom lo box si ne na thim si zote ron luta niang ka timaya a hnu deuh reipola rial lawang tia chuan a ron ri chuak le tapop mai kan tho chuaka kan va en chu kong ka bula hian rizai chu lo om ringot mai ni chu ka thian pa chuan makati in a hlau ti ta dewa kei chuan a hlau karina wang chuan enga ma ka ngai sak du lo luya ama po chuan a engmani lowang zote lo lu tanga ron hai hnoka niang a ti thlaringota ma se kei chuan keima ka in hriat chian tluk zetin he kan ruma hian zote ron lu don lo ti ka hre chiang a chan po chung lama kong kang kal tlata chu ba ka furlai ni wangin tukver te po kong kal thavek eng ti kong zong po in zote ron lu thei don lo ti ka hria chu tianga ngai thavak lo kan mu le chu reipola rial lawang tia chuan ka thian pa thom hno thle fel that vek chu engemo mu thei si lo hian khoi parin chuata ron pai le tawak maya ka thian pa hlau ti ngai na shelo chu in hla hun po don lovin ka khuma ron zuang chho zok hi ni ber mai kan hlau dun tak khop maya chu thil mu thei lo la chuan kan hmu lai rengin kan thom hno te le thil dang te chu lakanga chuata te chuan a the thal rem ruma lau thode de ping kan lo en reng ringot achang le kan mun na khum te chu ron soi le ta deuh dewa kan hlau lu tuk chuan kan pu te kan phone an ni chuan an chen na in hnuai riak thlamai turin ron ti a lau chung chuan ka khuma tang kan chuk thla a arang tlan chuakin kan pu te in lama chuan kan wing thladun nga la an ni chuan thut thlenga mu mai turin min lo ti a thlamuang takin kan mu ve thei ta chawani atuk lama po ni lengin chu kan ruma chuan a che chhun zom le ni ngei turani kan thom hno te chu bun chuak veka ka thom hno phei chu chuat la ya lo dar ni ai noi mai chu ba ka he kan mun na pindana hian thenom hnai te hian mi pakhat thlakal vel hin lo mu thina ni oma achang chuan bathroom te hi chung lama te lo in kal le dai zela a chena angreng thin khop mai tun thleng hian a sang tia soela ni a kan veng ho chuan an la hlau vek he tiang thil hi ka voi khat ton ve na ni a kei phei chuan ka ngai tuat chhuat chang hian kala hlau thina ni mu thei loin ka bai ka ron pot ari boi puya pa midang te thawngin hlawom lutuk chu ni lo mai thei ma se atong tu tan chuan hlo oma chang thei kan tho ve nge arei vele to kumsang ni som pali khaning ka ria kala thei hil thei mi lo chu karisma bike kalak thar limani a ka thian paro puyanen ka pute khwalung lenga ka bike thar so turina zana zanin kan zina khan kon chawan ti mai ama ka bike luisi busy point that gear po min zo wana chuan ka bike thar karisma in kan zuk zina ka bike luisi busy a that gear po vak po min tlan pui thin na kanan tlan thleng chu ka bike thar chuan first gear pon min tlan pui hlei thei ta der lo maya amak kan tiang reng achang le kan inen le he ho thin chutia first gear pot chung renga theile theilo ka tlan reng lai chuan enge moni hian min pot ding dot maya kan tlan thei ta reng lo mai bike chiang lo anga in ngai that lo na po ka nei lem lova kan han dinga bike kan an check thuaka ma se that lo na reng kan husi lo kan chuang le a kan han tlan tan le tur chu first gear po chuan min zo le ta reng lo maya
ka soi thiam dan ber chuan hruia thingkung hnu tumang tlat ni bering ka hria kan tlan chuak thei ta ho lova amak kan ti hle ma se thil dang lam vakani kan ring lo chuan lo ena po kan la en lo hrim hrim kan dinga kan chuka kan han chek non le po chuan bike chuan fel lo na reng reng a nei si lo chuta maklu tuk main lo na hian non zem tan ta a ka thian paro puya chuan a hlo karina wangin engma ero ka soi du lo kan hak deuh hreta a hnu rei lo te a chuan kan tlan chuak ve le tamai boka kan tlan pa ngai le don chia zol chin kan thleng chia tia chuan a hmang bok khan kan tlan le hlei thei ta reng reng lo mai ni chu first gear in kongzola kan po poina tlan hlei thei le ta reng reng lova zigzag ten kan tlan kual le zor zor thina chutia min zo tak ngang lowa chuan ka thian pa po chu hlo thon nei na man ve tan deuh ni turani a hoi kual de uruaya ma se ke ro chuan engma kala soidu lo wangin ngoyela churi mai ni in ka hria chuta ati ngai na kan hrelo chu kan chuk thla du na first gear amuang changa pot chung kan norta a brake a jam han ti donila saistan hmang ka han koi he a brake chu ka han te sa a brake chu that lo na si lo chu ba ka kongzola nor kan ni wangin brake manangai lo hrim hrim chutia kan nor lai chu bike chu phi tu ni tak hian voile khata bek zong hian ron phi let or maya mu thei si lo hian pot let le dorin konglaya chuan a thalta thuai mai tunhal mai na chang po kan hrelo kaninen he ho ringot mai ani zana thim si laudeu mai la inti pachang luin kan wastana atengki polo rang nuaya kan tunghal wata chuta van nei thlak tak mai in aron nung le thei hlau maya kan lom khop mai chuang watin kan tlan chuaka boina mi lovin kan tlan ta wanga kan lomang reng hle makkati deuh pakhat chu khatia kan tlan chuak a meter box ka zuk en zeu kha meter box a chuan ru la lo in ziala kan hu phut mai chu bike atang kan dai thla hi ni ringot atong lo tu tan chuan a hlo vak lo mai theya ma se khata tang khan voi khat ma zana biking ka tlan le to ngai lo he tiang thil hi ka voi khat ton na ni ton non le tan po ka du to lo ani naupang tui tla thla lan rema kei hi ser chi pa sei lian ni in eizon na wangin aizol lama kanom to ser chi kanom lai thil thleng hi karon soi ve don ani hun rei ve deuh hlek to kan khuwa naupang tui tla hi soi neu neu tur tam hle he naupang hi adam lai pon chanchin bua te a chanchin an ti chuak to ama hi hrisel lo ve tak le an chung kwa po pache ve tak mai an ni a toy zong in soi tamai la ni kum ma sa khan an thian za hovin tui kum van cheng kai la man kala van doi thlak takin gan soi mek mei cheno pangte hi tla hlau maya khotlang in ni sari kan zon hnu aniriat na kan huta chawani he tlak na hmuna hian thlakhat vel liam hnuwa chengkol chitin kan thian pa te pahni chu atlak na kai thlang dewa tanga tanin an khora atlak nan thlen chho ma deuh hian anu tia mei cheno pang trapri an hrele thina atira han ngai ven deuh ma se thom dang emo aom na han hriat thei dan mai om si lo chu an khor chhun zom le ta atlak na kai en thleng chho don tia chuan tuitlari bor thom mai ba ka ahman lo hriat to anu tia mei cheno pang trapri bok chun hrele ta pakhat jok chuan me ni na en kuala alai chun phak lo hreta hian mei cheno pang ang tak ma se puam lian vek to lungpui lo thu an muthut maya tre thotin alai chuan a en son nga la a thian pa ne nan han en non le chuan engma mu tur lom to lo ma se alungpui lo thut na chu la hu vek tho ni chu mak ve tak chu ni an ma la tu ma kalan om lo tin chiang dun mai si an kal chun zom zel ngam to lova van cheng kai tang chuan an ho ta top mai ani ka zan leng ho in thil ka tong lalfak oma kumsang ni som panga kha ni ke hi thingtlang lama tanga zirna run sang jok bel turin aizola veng lai li le hulum taka ka pute na ka thla PUC BA kazira eta hian meiche pakhat du ve deuh hi ka neya ani hi am venga om ni in kero ka pute veng hi bong kon ani
han ngai tu ve ma te u kanum na veng kar hlat zia chu ma se min pot tu hi na ve ma kapute bike rin tur lo om ve bok nen chu ba ka kapute te hi camping nein hundang an zin da ya an zin chung hian college kalnan le ka Hmeichhe du deuh rim nan a bike churin rola ka man sakani zan khat chu bong ko na tanga am veng ka waleng chu ka thiani chuan lalfak zanin chu leng rei deuh te kanu ten veng chaklam mit thi a thalai ho kal main kan angkal ve zuai angen tia keima chawin ka om ngam lo ka hlau a ti deuh tlata wangin niamole sodom ram ri te po kan kai ve theima na uang thuang deuh hian ka tia ka thiani la chuan min chu deuh chor ka thiani hi an u nau pathum ni in ama hi naupang berani a u che hi pha ya oma an u pa berero na wangin a zinani emizan hian anu te mithi nang kalda ya wang kalo om puya dar som pakhat vela anu te ponon ho ve maya kei chuan khonge zana tlai zel don naktu ka tho har palange ti chungin trin zai ka rel san ve ta ni ka ho lam chu kong hnuai lama tang hian ka ho ka tlan zela dar som pahni rivel to mai thei tia ram thar veng Saint Lawrence School bulvela tang chuan ka bike chu run chak lo thut maya first gear ka po tang chung po chuan atlan chuak thei trok ani ka ti dinga ka han chek vela engma diklo ombok si lo chutia ka chek lai chuan taxi pakhat ron tlan phein wala enge ni ta boi nei nem ni minun ti thut maya ka phuna samai driver chu nui sun pa hian ron chuak ka min han en pui vela ma se engma diklo na nei si lo chu ba ka passenger nei ve bok ne na man mo ve deuh hlek chuan tikhan ngak deuh la thamai lo mo ka kalsan photang che kanau te hin man mo sia a tia kal ve le tamaya a kal nu deuh loka chuan ka han start le anung le ta vut mai ka tlan chuak ve le ta ma se reipo kala tlan lo darnam ka thleng chu ka bike nung hi thil sakhat rit deuh phurang mai hian ron rit deuh thut maya a ke hnung lampo chi ngal tur ka hnung lam ka han hoile ta engma ka musi lo amak chu ka ti ve det ke hi midoi zok ka ni lova ka hlau han ti tur kala nei lo mai ba ka kala tong lo boka hemizana ka thil ton po hi engte uala ka ngai vak lo ma se bai khi ka pute bai ka ni kha tianga thil sakhat tak phur chuan a chiat ka hlau tak zetani chuta tlan le ka han tum chu first gear po chuan ka tlan chuak thei ta mi lova ka ti room le vut thina ka chuk thla ka en le engma chian lo na mu turom bok si lo chutia first gear pot chunga bike ka han start room le thin chu ka din na chak deu tang hian papakhathi si det keng hian ron chuka wala enge omzia bike ti room vut renga min ti mu thei hlei nem ti na si det chu ron met eng pupa chuti rual chia chuan ka hnung lama hian thilenge mun hian minun tlan pel thlafuang hian ka hria ka bek sam chu ron thodeu fu ka mur ngal oi thei chupa bok chuan zan re to te ni mi mut re hun lai takani nen thom dim deuh te hi ngai ve sin aron tile ke chuan in thiam no deuh hian nia kapu ka ti pal tak zet min tha thiam te kaleng ho nia Saint Lawrence School thlanga tang khan ka ron boi to tin ka har sana te chu ka hril thuaya chu ti lai tak chuan kan pia deuh loka hian tlangwal pakhat a mele na kumsom thumbor chhovel tur hian enge omjin wa boi ve aron ti kan hoi phei dun wata chupa po chuan nunon pana ka har sana te chu ka han hril ve ani chuan makti na po nei mel lo kalro kanor chho pui chenga khilai koi tang khi ni tlan chuak anga dik vek mayang a ti sam et mai a soyang tak chuan ko ya chuan ka han start chin chu a thale vek mai si a makka ti chu chupa chu ka en top ani la chuan nui suk pa ka dara ron ben pa hian tikha chuan ni tlan par thei toang engdang ani lowang eng thile muni vel wang mai ni kha a tiliam puata angai ho melang reng aron chuana lama chuan let leinin kalsan le ta keipo chuta tang chuan bong kon lam ka pana engma tok to lovin tluang taking ga thlengani ka ngai tu chian hian khamizana ka boina kha amak kala ti hle ni